Vậy chú avocado kan lawanga tuna akung pui kan lau panang ole hei So in tuna em chuan avocado kung lama akung kan pui kalanga so in iso huang ni hianin a hei avocado hey kung hi kung thing hian kung chang ani akung lem zar lawa thing duai kung mai ram ni tak ani a avocado ase kan ti kung hi chuan lian ve the mizorina em thei ya batar avocado batar hian thei kan thatna tiar sang sang khania nei a batar rim hi taksa nan a ve chem thau chema kha thau uk thami tu khamin pe a cho thei pai kha trai tak te tak in khamin kan da le puya lawk nia taksa thanna atana cho tha ani bokani lung hrisel na atana cho tha ani a blood sugar zon thum kan ti mai te tan nei te tan enge na dang kai the la ka te po kha min veng the ni chu mo blood sugar te tan po e poi lo ni chu taksa ta na chu thatam tak apai ni nutrients tam tak apaya avocado hian mizorama po he kan mu ve theya kan mu thei mai ya kan bul na ya oma nei chuan e atha khop maya paruk na chuan chopai troi ol samna ani le ni chu avocado chu mo no pang tan po atha no pang atanga puitling thleng tan e apoi lo ni chu thlak lam hrisel na thlak chak na that tak ani boka a ru chak na po min puidon ni chu mo mit ti fia tu mit hrisel na ata na tha em ema mit chak lo tan te po e apoi lo ni chu e tha ni chu chuan e that na sang nei ni chu soi sen po ni lawanga chu tha tam tin renga pai ti top meng avocado yan mo chuwang chuan mizorama kan hmu phak mai a oma chuwang chuan a thei chuan ei sham mi lo tumara chung na hi chuan ei sham tumila heng kan hmu kan bul mai a thlai omte tiang te hi ei tamna chang i shaila an thar ang dan hun zel hi a hian ei thinila hei avocado kherlo po thei dang te po nyang chu e a hun a mil zel hian ei mei la thil damdoin man tam tak taka an siam thin te po heng thlai ra hrisel atanga an siam the ni tlang puya a use lampang te enge tiang company tam takin an ron produce an ron siam chua po hi thlai hrisel atanga an siam hi ani tlang pui ni chuwang chuan heng thei fresh em mizoram kan hmu thei te hi mangtang kai la hrisel na tan te hian lo to de uma se le she lo tur a chan chu tak sata na that miau wang khan kan hrisel na hi kan ngai pui mo tur ni mi fing te chuanin poisa nei tewa hrisel na ngai pui mo lo ai chuan ei tur tha leya hrisel na maintain that kha an du tun la ya chuan mo chuwang chuan kha isha ila ei tur tha te hi leinan poisa te hi ui lawang u ti kha kalo sei tel du a hei tuna hian akunga kan lon chil do na karon lo don ni ei tur tha kot kai me a lo tur kan nei te hi kan lom ve em a mania khanin kan lo china pum sari lek kha kan han china a min thei tlat maya avocado hi ara chung ni rei ve ni chumo Rambe, thei Ranganio. in du tok tak te meyang nikuma khan tlem te panga linga cho ara a chuan ara hi alian chi ni a hi tu kumin chu pathian khongai na zara ron ra tam em meya be se ai tam ron ra kan lo chak ta man ya tlem azong chu kan lo to a kan uma chuan a lo huna hian avocado a hianin etian ron ra ta ni hring hmula ron thang ve zel ta a chik mi te chuan adum thet om huna hei dumina ron ka thet huna hian a lo hun an ti a chuan kan lawa kunga hian a min mo ve ni chu upte ngai ve ta a kan lo hnuwa hianin hei ti han ron dum thet a in hmunga khu dum thet om khumo khata khan lo hun to dina ni ta kan lawanga khemi hi a min lo ni chu kunga hian ala chang vek ta kha bu fai a hianin kan vura bu fai a hian kan nem pila kha kan lo do ko chu mani kha chuan chu kan enkol dan le ei the song bol dan ni ta ni kan lawanga kha bu fai kan uple don ni chu amza chumo chuwang chuanin avocado hi thei hrisel tak me ni wang hianin an indu tok dewa an upat ve te ngai ra tur chuan hei po hi upave ang reng to a ara tam ve ni hi chuanin kan eya hian a min chuan bu fai kan phuma a min chuan ei top theya kan kata kan ei mei ta ni chu ron nem ta kor khoi hian me hana dum ve ni chu mo kha ei mei the ni chu tuna chuan alo lo na nga wa hi sur wa ka ko ni ngai do ke thi fu ka lon lo na rei to
các kia thì ăn nál ăn ra đều rất là phải khóc thì cần liệp lệ nóc à thình cung lon hi tak sa ten it fit to la ba ka thei to lo lu tu ka ma sengin kan lo du mia wang kan lo tu tur kha an wang si ano pa Aku ngak kalau na te he. me tur kha ina ka khan lon don ni hi Laura dua adu mu nam lut tu ka he. lo za du ria mai Kabul thing nai kung te wa te ha. do bok ni mo Ara lu man he. Kima. Kima. Oi so. Ku ngalon che han lo ta ma ni hi. Ai du om lam ta pa ni chu batar he. Aku ngami ka voi khat lo na ke pon. Batar ku nga batar ra hi. Ka voi khat lo na ni he. Ke po hian hoi khi tam lut tu ka. An du om sip sep lut tu ka ni chu khi mo. Khai. Kan lau liang he ka lon me ka. Kima hi. Ka lon me ka ni he. Thing ku nga ka furun mai ni chu mo. Mu nam lut tuk. Mu em. Hi. Nai te te ka bulami hau chu kan lau fai de uto. Hi hau khi. Lo tur lo om hau ni chu. Hi hau khi. Lo tur hau lo om hau ni á. Thế là chơi cái lấu vóc tổ đơn rồi. Đây. Thế là mà tôi khi đã thế ha. Một thì là mấy thì ha. Tôi làm công sai tôi đang con khi sót à. Quay đùa luôn mấy. Mỗi lần lúc tôi kê. Chính cùng lớn tôi cho cần thầy về lắm. Nó. Cần lâu dấu tổ thân là choan, cần đủ khá. Là choan cần lâu chụp lệ tổ đôn nặng ô. Là chiang khúc mấy tựa. Lâu dấu tựa cần lâu chụp lệ em tu nặng. Chụp đẹp cái bầu đều. Yeah. 1, 2, 3. Chụp lệ ta nhỉ. Hey hầm. Thì rốt thì hẳn lâu này chứ. Hey, lâu tầm khớp mấy. Hẳn thủ tục sáng khá khỡ. Để tan cho. Khá rong khá nhỉ. Bye bye. Cần ấy không?